Perfect World episode som nga pariat na ilaw clear hauliang ule. Episode intan tira chuan Forbidden Lane of Fire lawlangin Firebat sa zakuchu alaw thlok alduay maya. Ti chuan savapa ngaya in ti changin lungpui chunga chuan a futawa nga. Chuminua chuan sihava hualing garile Big Red savate churon langin sihava hian Firebat nena thilzo du anay avangin Forbidden Lane of Fire hian anron kal ani. Big Red savat chuan sihava tenhena chuan Firebat nena hian minsoy puiteu azirlai ni kadu ania atia. Sihava chuan changletin ia mai Firebat hian azirlai atan adu lawangche alautia. Big Red savat chuan sihavan hena chuan hetiang hian min tilau ramte Firebat bura chuan min soipui vela alau tilea. Hualing gari chuan Big Red sava nena chuan Fire Kingdom thisen kaipo inivelava. Firebat hian astiu denatan adu che karing lavani alau tive boka. Big Red sava chuan sihavan hena chuan min soipui ramte tiin alaw langen loma an bulnay loka sazaku chuan Big Red sava chu bengcheng ati dewaniang apawar mangchuan aron kap tapop maya. Sazaku chu Big Red bula chuan ron kal nain kazirlai iniduangem aron tia. Big Red sava chu alaw lay na samay ani. Sihava chuan sazaku nena chuan engtin nge intermediate formation gathering level ka break thayang ti na zota. Sazaku chuan sangletin 5 ancient elixir kaltlangin i break thayang he elixir hi eng level break na atan po thil tangkai takani atia. Sihava chuan sazaku nena chuan 5 ancient elixir chu ahan entir ta. Hei elixir chu aniem tiin entir ta. Sazaku chuan oni atia. Sihava chuan sazaku nena chuan 5 ancient elixir chu kan nei ta. Ma se khoya nge ingredient hi kan mu thayang ti na zot lea. Hualing gari chuan ron changin ingredient chu medical city ya kan mu thayang tiin kapa soidanin mundanga ingredient omlo po hi medical city ya chuan alaw vek thinani alaw tia. Ti chuan sihava chuan medical city ya kalchu tha atia. Big Red sava chuan ke hi engtin nge ni vedon alaw tia. Sazaku chuan Big Red sava nena chuan nangchu heta hian ilaw omang atia. Sihava chu akal ta. Hualing gri chuan azui ve taboka. Ti chuan sakay baknay lupoka nay po in sihava te chu zui ve in konga an kalmek lai chuan Big Red sava chu ron kalin sakay baknay lupoka nay chuan i training iwa zo ma vea tiin alaw zota. Big Red sava chuan student ni kha apoy mo berlaw in unaw na hi kada apoy mo zo kani atia. Masenakina chuan Big Red sava hi atrong nem lutuka a master sazaku kan ningin aron nol zok hi alaw niya. Hei hi sihava te hian an law rethiam veksia. Big Red sava hian sihava te nui ati zahle ani. Chuti mek lai chuan sihava chuan tu emani hian aron entla ti hriain mun pakhat chu apawar mang chuan avakap tapop maya. Mi pakhat chu ron zuang chuakin sihava chu aron nai ta. Hei hi tudang nilavin yenzi ani. Sihava chuan yenzi chu abeng be atang chuan tunge ani ti chu alaw rethei ngala. Ti chuan anin be chunzom tanghal boka. Mase sihava chuan yenzi bana chuan aman sakta. Chutia anin be lai alaw mu chuan hualing gari chuan alaw thik em mai ringota. Ti chuan hualing gari chuan sihava te anin man be mek lai chuan sihava mong tama chuan avatlo ta chor maya. Sihava chu leya chuan atlubok kup ta thlor mai ani. Yenzi chuan
sihavan hena chuan sihavan apu hen armor ahman sakha latura ron kalani thu asoita sihawa chuan chang letin ipu awang khan thiledam inkara voitam tak ka oma chuwang chuan a hen armor hi kalamang char donani minron zui to suang che atia ti chuan yenji chu akalbau ta a nakina chuan Divine Valley anti chu thlangin chutilai mun chu nuam an ti hlemaya yenji po chuan aruk te in sihawate chu alaula zui ruta zela yenji hian wolingari hi athi group mel ani ti chuan medical city chu an thleng ta sakai baknei lupakonei chu mihring anga ain transform ta khopui chunga hanin lak mel that vel chu acha kaninge yangle aming hi hongjin tin kan soizel to don ani ti chuan khopui chunga chuan anhan tei hoi kwal ta hongjin a chuan chelo ain ti le maya wolingari chuan ei turte ahan ngai tua yenji chuan anni ho chu alola thi thlai vereng boka ti chuan anwak kwal ta sela mun than kata chuan sihawa wanted poster in tar chu an muta hei hi divine blood hall mi le sa te tar ania achan chu sihawa alat lei rol hlim chon lai deu khan anni tenen hian boina an lo nei to wang ani hongjin a chuan sihawa hena chuan i in thup deu chu angai lovang mo ti in ma se sihawa chuan katlei rol hlim chon lai thil thleng ania tu man an ngai sak to lovang a lo tia ti chuan engemani soin ingredient zongkhom turin in tender antum ta nitlak ma a tlang bul thuta in mu khom lea an tia ti chuan an kal ta yenji chuan an ni chu alaron thli thlai zui ta zel boka wolingari chuan mi pakhat chu lodor mekin mase chu pa chuan a thil zorle wolingarin ro lu apek tum chu in hen tok lovin a hria chu pa chuan wolingari chu atnar ta wolingari chu a thin rim lea bigre sawa chu tute emoni chuan an lo sok rep maya achan chu hemi te ingredient hi bigre sawa hian ruksak atum wang ania bigre sawa chuan an ni chu ngaidam alaudil na samai ani hongjina lo langin nula haute chuan meltha an lo ti hlea hongjina chu alom em wangin chung an thil zor chu mansang takin alei sakta wolingri chuan ama amidor pa kha khun khan taka lodor lein chu pa chuan a thil zor chu wolingri chu a petange nge ani bigre sawa ero shemna atan ingredient chu an lo zor tir ve mek boka hongjina chuan dorkai pakhat chu a lo fakvel lo maya dorkai pa chu alom le maya ti chuan dorkai pa chuan lom tu soina atan thil pek a peta nakina chuan ingredient sang an lak khom nuwa chuan tlang bula chuan an kal khom ta mase sihawa ero alaron thleng ve lava sihawa chuan an thil mamo ala lakhom mek ni in an ngaya chutia an kal mek lai chuan divine medical sec student pani de churon kalin pakhat zok chuan holing garit en hena chuan kan ram chunga in ron kala hetilai muna ron kal thar in ni awang le khang in thil lakhom te awang khan chia in choi angai ani aron tia big red chuan eng thil mo in dua alo tia holing garit chuan changle tin chun kho enga hetiang hian mi in lo rok thinem nia hetianga chia in choi tir theina rules hi aomem ni atia divine medical sec student chuan kan divine medical sec hi rules chu animai he divine sec rules hi in zom du lo ani chuan in thi ang ti in alo chang le ta hongjina chuan
Divine Medical Sec student te hena chuan nang ni ho hi damdoi manga sumdong thin in ni lo mo a lo tia chu thuan thria chuan Divine Medical Sec student te chu an thin rim ta hle maya pakhat sok chuan hongjina chu abei ta ma se hongjina chuan chu pa chu ol sam te ya ne in a khik leng ta pop maya big res sawa point pakhat sok chu lo man ve in a the leng ve ta pop mai bok ani ti chuan holing gari te chuan kalzel an tum ta ma se an ma loka chuan Divine Medical Sec senior student chu aron lang ta holing gari te chu an kalzel a phal talawa hepa hi a cultivation level po sang ve tak ani Divine Medical Sec student panhi te chuan an senior hena chuan heng mi te hian min lo baya kan sek po ti chiat vek an tumani tin an lo lei ko na samaya big res wa chuan chu tiang kan soi lo kha ma se kan sok ve zeu zeu a lo tia hongjina chuan ama le ama chu ro pui in tin a lo in fak zewa chu chu senior ngai dan chu nilovin energy ball mang chuan hongjina chu abeita ma se chu power chu holing gari chuan alo danga holing gari chuan senior hena chuan thu dikle diklo po shelovin minron be ve to pamo iwa a ve mole keima hian ka beidon che ani atia big res ava chu lo tongin so pa so a beng chengrei ta hle mai keiman kan bayange atia big res ava chu senior chuan a power mang chuan ron bein big res ava chu a leng son tador maya hongjina chuan senior chu va bein anin kung fu ta senior chuan a power rin chanin hongjina chu a nek leng tador maya hongjina chuan a power fireball mang chuan senior chu beiletin ma se senior tan chuan omzia anei mi lova senior chuan a power mang chuan ron beilein hongjina point a power mangin a lo beilet ve boka an power ve ve chu in suin hongjina power chuan angam telova senior power chuan hongjina chu deng fuin hongjina chu a leng son tador mai ani ti chuan senior chuan a power hrui mang chuan holing gari te ho chu a man khom ta ani siawa chu thil lein a lo la boi hle maya an thil la khom tur te chu la khom kim towa in ngain ma se holing gari te ho atu ama a mu lo awang chuan mak a ti hle ani holing gari te lo lang lein yan ji chuan an ni ho chu chan chu alo tum meka ma se holing gari chuan a special power mang chuan an phuar na hrui chu ti chia in a puak ta dur maya ti chuan an bau zui ta maka ti chuan Divine Medical Sec student te chuan holing gari te ingredient lak khom sa an tlan sia san chu la in an kalve ta chu chu yen ji chuan alo thlir renga episode dot le kan lo ngai chang le theu don nia